Ole hei December ni som pariat changvel to khanin internet lama Bangladesh Muslim havin mi pakhat rong taka an tha nuwa arwang an ngai sakazui chiam live video a virala Arab tha khop maya heti khop anasa akutan thla ka rong taka thata arwang le zel po ngai sajui shap du tur khop hian engthil nge chupa chona ti ang ti in lo ngai to mai thei he video hi atop thlangin in lo ngai thlave don nia December ni som pariat kumsang ni som ni panga ani a Bangladesh sa khopa khada cheng kumsom ni pasaria upa Dipu Chandradas chu anna tho na garment factory lampanin ache chuaka Chandradas hi nupui nei to fa po me cheno pangkum thumi nei to ani a factory tho chu asum lak lu na berani bokani masi anna tho na hmuna chuan atam jok chu muslim ani a Dipu Chandradas ero Hindu ani ve thung Ichuan le anna tho na hmuna chuan Muslim ho chuan event huai hotan neya chuda chuan Dipu Chandradas chuan Muslim te zol nei Muhammad chu asoi chia a Muslim sa khwa chu a musit hle ti zongin thu adar ta thut maya a social media lama chu tiang lampang thil chu a post ti te po in an soi bokani factory chunga na thok ti ho chuan in chu thu chu anin shil dar ta zela factory na thok ta chu Muslim de ovek an ni boka chuti chuan Chandradas chuan kan sa khwana chungchanga soi chia a social media chuti yang chuan a post dia anin shil dar zel nuwa chuan tuwa te mai po chuan Chandradas chuan hota mai ani chuan a nuwa an manager churon kal chuakin Chandradas chu room pakhata abia a midang tu te emapo an omve tho an manager chuan Chandradas chu a hna atanga bang turin anor luya Mase Chandradas chuan an pu na te chu dot ani at hudik ani lo tia soi ve thlatin atang na ve hle a ma sian manager chuan in athu soi chua oi sak du chuang lo thinrim takin azil le trap zo kani chutia anin biak vel lai mek chuan in pon lama mi pui aron pung khom zela an thinarim hle maya an factory chunga mai ni lo an kho chunga muslim hote po chuan Chandradas chungchang chu an shedar chak hle maya chuti khop chuan in anin shildar chakani chuan Muslim rual pungkhom thinrim mai boxi poisak nei to hau lo te chuanin Chandradas chu an kuta pe mai turin an auta chap maya Chandradas po a hlau thong hle khaile chan te u thulom om de shil tur che u ka nei zo stream te chuanin December ni som ni panga achanga December ni som thum pakhat chung hian an application na movie le series om zong te chu a free vetain en theinan an wat sei do ne Zostream application la nei lo te po in Play Store emo Android Smart TV changin a download thei ring boke in midu sak zong te in lo shildar ve don nya ti chuan zandar kwa vel ani a mi pui pung khom an tam chho zela boruak chu aso sang zel boka Chandradas chu mi pui kuta pe mai turin an lao chap reng boka Muslim rual thinrim ho vekan lani ti chuan an manager chuan Dipu Chandradas chu a hna achanga a ban lui tir nuwa mi pui thinrim kuta chuan a peta a room achang chuan a chhuat tir ta ni an han chhuat tir ta cha mai chu an lo tham ngala kut an thlak ron ngala an vo boka arwalin mitam takin kutan thlaka akorte an po thler sak vek bokani an chen du dan hi ram sakol ai point an cherap thlak jok ti ilakan soiswal lawang an mishing pui mi pakhat chuti chuan asoi anti chutiang thil chu a post anti ti vela wang mai maya manrua po keng mi alo mi pakhat chunga an che du dan hi arab thak ma ani Christian ni kherlo Hindu mi atheist emo engsa khobel polo ni se anti ti wang mai maya fin fiana po om lova thil sha chiang ho si lova hetiang arab thaka mani mishing pui te laka khosadu hi chu an mak ve thlotani ansa kho injir tir dani na ngong chhuwa thil nge ni a anun rong ve shim nia in shat comment section lama in lo sei ve don nya chutia adu in Chandradas kutan thlaka an vuak ron shap nuwa chuan Chandradas chu theilo wading chuakin munhim lampana tlan chiat ve chu atuma tlan chu soilo kalpo akal ngil thei to lova an hwal chap reng box si an la that du lok lo le ngal akal na an zui zela an nam thule a an soi sakron le china ni Dipu Chandradas ani ti po sha thei to lo tur khopan sa a an soi sak nuwa agi kor an phel saka sarwa ki nanda a nu loka a hliam te twar lovin a thita ni
Mase Chandra Das thina chuan in ngai sakna chu ala top ta chuang lo an la chan don chawe moti mai turani aruang chu adu du inan pot kwala kongpuya an hnu kwala an invuak choka ti chuan thing pakhata an thlung beta an vole boka an halta ni an hal to hnuwa po an la vomol mol reng thawani Chandra Das ruang an haltak chu thinga chang chuan atla a ti chuan an vozuile ta shep bok he thil thlengrap thlak taka hian chalai po an tam hle maya kumtling lo te po an tel ni nan soi Chandra Das an soi sakni hianin a chung ti hian engma an lo shilawa Chandra Das chunga thil thleng hi social media kal tlang chawin an lo share ani thil thlen dan kha arang em maya police shatir emo po a om me lova mi puite khan an du dan danin thil lo ti koi ve top maya thil thleng kha arang maya Chandra Das a chung te ngei po in an shilok lovani Chandra Das pa Ravilal Das chuan NDTV te hna a soi dan chuan Facebook a kan lo hmu a Facebook atangin kan lo sheve chawani annuwa mitam zokin an soi chhauzela Facebook a kan hmu khan kan Chandra Das ani ti kan sheve chau ti chuan annuwa mi pakhat kan hne na lokalin na takin an vu akutan thlaka thinga an tron bet ti aron soya ama zongin engma ke ni chuan kan lo sheve hau lovani tin Chandra Das pa Ravilal Das chuan a soi he thil thengrap thlak tak hi Bangladesh sarkar chuanin enliam atum lo thuwa soya hetiang thil rap thlak le in ngai sakna hi Bangladesh thara chuan a thlengnon to don lova he thil a in nam noi chu zo an ni lo bokang ti thu chuan ron siama chati lain Chandra Das na thi santak a chung te ve thung chuan sarkar lam chuan in ngai sak tak tak lo angin an ngai ve thung boka ma an la chadu tak tak lo angin an ngai ani Mase December ni somni pahnih thleng kha chuan Chandra Das thi na chung changa mi som pahnih chu an man tling ve to a chung zinga mi pahnih te chu factoria Dipu Chandra Das tho pui na tho na hmuna po a kom faute an lo ni nge tin investigators te chuanin engwangin nge Chandra Das kha ama tha po poisa lo tu te ti hriat tak mi pui thin rim pung khom ho ko ta thlan ani ve ringot enga tinge police te kau an ni lo ti an chui chiang mek boka an soidan chuan an factory an manager chuan Dipu Chandra Das chu mi pui thin rim ho ko ta alo penge ti an ron soi chiang to bokani mase sai chen khata chuanin Dipu Chandra Das chu an kho police te chuanin an man phota ti chuan an kho police te ngei in mi pui thin rim ho kuta an pezo kani ti naron soi fe thung mase a chui chiang tu te jok investigator te jok chuanin manager in a hlan ti nan soi ani Chandra Das a unaw pa chuan a unaw pa thina kai hnoya mi za som level zet laka case file to ti aron soi chiang Chandra Das ruang chu postmortem ani hnuwa December ni somni khan a chung te hna thon fel ani ve ta ni investigator ten thil an chui to china Dipu Chandra Dasan Islam Sakhwa asoi chelai lo shia emo lo hu emo an omya lo thu an soya evidence po engma a omlo ti anon soi mishang shang zona an zota factoria thokte po zona an zot kwal de ofekto a chung zinga tu te ma in Dipu Chandra Dasan an Sakhwa asoi chelai emo social media post mu tu ma an omlova shia po tu ma an lo om tak tak lovani tin Dipu Chandra Dasa social accounts te chu an en sak vek boka Islam Sakhwa emo Sakhwa danga soi chat na engma post mu tur lo om lo bok ti chuan evidence po om hau lova tu ti chuan ati ti an lo in shil dara tu te emo ina thudik lo an the dara wang mai main mi pakhat chu rap thak tak rong takin an thatta ti nani ole Bangladesh ram chunga thil thleng kan soi ta sa thil thleng dang toite han soi vele lo ila Bangladesh a kho pakhata chuan nula pakhat chu western ho in cheidan style la in chei anga pu in western thom hnuai in belawang chuan muslim mi parwal chuan an harasa tenom tak takin an khosak khoma an tibuaya ataksa te khoisak an tum boka a thei to ken alo in veng ve a lau thong takin an siamani a video hi a viral nuwa comment section lama chuan mi pathom no in bel hian en ve ma te u western style ve thawani hi anjinga tuama hianin muslim mi pa in thuam dan tur dik takin anin thuam bik lo an ti a alo ni tak tak reng bok chuwangin an sa khwana chuan lamin mei che pakhat laka an changna puitlin an tum mai zo kani an ti chu in ngai dan le mu dan ani ve em le ole tun chumatan chuan khati zong kha han ni le phot mai se clear tu te video thar ka post le tur nen milongai chang le chhu ula
hemi case chung changa in ngai dan te comment section lama in lo tar lang vele hlom don nia